Sam za som thum pasari na Babylon loi kamate chuta kan thua ani kan trap thin Zion kan ngai tuin lui lai tui pui su thla te chuan kan ting tang te chu kan bang thina Zion la pakhat min sak sak ro u ti in chuta chuan salamin hruai tu ten hlasa min nge na min tire thei tu ten hlima min ngen bok si thin mirama te chuan lalpa hla engtin nge kan sak thiang o Jerusalem ka thei ngil che chuan ka kut ding lam hian athil thiam hi thei ngil ve ro se ka hriat renglo che chuan ka lei hi ka danga bet tlat ro se ka hlimna ber ai Jerusalem ka du zok lo chuan olalpa Jerusalem ni chu Edom thla te chunga a chhelamin hrengang che alung phum lampo in tichim ro u ti tu te kha o Babylon fanu ti borala om tur kan chunga iti anga thung rul tur che chu lom takin a omang ifanau te chu saka lungpui vuak na nam hang tu tur chu lom takin a omang